ole ka channel clear tu te chipai vek ule tun tuma chua ai zolan tui chun chua lar em mai kha kan ron tilang don ani a then khat tan chuan in lam lo mai thia mun deuh khan lo en ula tui chun chua bula tuna kanom na hi ai zola mun lar tak veng ming ni si lo chon mun poimo tak salvation temple thlang lok tui kwal veng om hi ani a tui chun chua bula kan ti chuanin hrelo po kan om lo we ai zola hian tui chun chua han ti tak hi chu pakhat chauh hi awmin ka hria chhuah lo chuan tui pam chhuah tui leivera pam chhuah han tiang chi te chu mun tinah hian a hmuh tur a tam em a ai zola tui chun chua hi a lar viau mai a khawia awm nge alo awm tak takem engtia thuk nge engtia zau nge tih te hi la hmungai lo leh hrelo te kan awm takin kan han bel chiang dawn ani ole hei tuna kan hmuh mek hi tui chun chua chu ani ai zol tui chun chua lar em chuani thian kan pam chhin a tui chu ron haw thei a tha khawp mai tui pawh fim khawp mai amaherawh chunga tinga tui chun chua tak tak ang a khai chhuah ang chi khan a awm lo tui chun chua pang ngai tak ang khan lo awm tawh lo a mak khawp mai hei tui chun chua chu tui pam chhuah thein an lo siam deih tawh ani hi a bul vel ami te khan zawt chhin a enga ti nge hetiang hian lo awm deih le tiin khan zawt chhin a naupang te an tla lumang ti an hlau a tikhan a chhin te an siam phui a khan pam chhuah tin an lo siam da zawk ani kha tiin min chhang a tun hma chuan he tui chun chua hi an chawi nasa thei lutuk a helai vel ami te chuan an tui tlan ber ani a lawm tiin min chhang ani ni le tak chuan a hung na te pawh siam mai se a original tui chun chua pang ngai ang khan las awm mai se ava tha dawn ni awt te ka lo ti leh mai a a hnu leh zual tur te ka lo ti mai a eng pawh chu ni se he tui chun chua hi a pang ngai ang khan awm tawh lo mahse aizawl khawpui a awm chhung hi chuan a hming hi a dai tawh dawn lo tui chun chua bulah kan la ti reng dawn tho niin a lang he tui chun chua hi tui chun chua pang ngai a hma ang khan lo awm ta se a la hmungai lo leh naupang te tui chun chua tak tak hmu duh tam tak an awm anga chung ho tan chuan a valu leh zual dawn em tlawh tu te pawh an awm ve reng a rin awm